Delaware State Police-in zanlaiah kolan donga anhan bawhzui nghal thuai ama duhthu ngeiin Misual aron inpe forensic lamin inhnamhnawihna neilo bawk si Investigator-ten Case awlsam tak tura ngaih kha rin aiin hautak phian mai kum sangkat zakwa somkwa panga September ni sari zanlaiah American mei thai Brenda Kaye Robinson chu kongka puikik thomin atihara sana an ena dar ni bor velania afapa kum som pakhat mi nen chawa an ni boka aril ru anuam zan lo ava tho chema tuk vera tangin kongka kik tu chu ava mutheya ashet ngai mi anitlat lo chu tlangwal chuan a motor a chiata wanga boina ato thu shilin Brenda hena chuan phone man adila ani chuan tlangwal mel shet po ni lo le ngal zanlaiah kongka han hon sak chu thain a shelova remati lo thu shilin kalbo turin atia chu pa dan chuan angai ati that lo ema wangin Delaware State Police a phona police po rang takin aron thleng ngala Brenda in le a chevelte chu an endik zungzunga thilfel lo engma mu neilo wangin akalbo le maya Brenda po chungai ngam takin amu vele ta amai ro chu dar kar chan ve hnu vela chauka tangin thom engemo ashele tatlat maya athova endik turin avakala ama dar kar ni le chan ve vel liam ta akong ka kik tu tlangwal bok chu sachan chem kengin aloding run mai Brenda chu aphuchiang lea tlan chiat tuma achet rualin chu Misual chuan ron nang chingin ashoka chem chu atin tua a hmuya hup saka bengcheng lo turin atia athupe ka zom lo chuan pindan le lamamu afapa chu atha ngal tur thu ashila ti chuan akut aphuar sakta dar kar thum chungat Brenda chu ngai sakle ti du dain aoma Misual pa chuan adu to ka apong sual nuwa chuan anveng lorela tho aom ve thu le fa pani anei thu ashila ti chuan voi enge mozat avita thi turin akal santa ina chhuasan main Misual pa chuan Brenda fa pa chu harle harlote an endikle te a mi panau pangchu alo mu hil dera ti chuan ngai thatakin achuaka Misual pa in ina chhuasan fel nuwa chuan Brenda fa pa chu rang takin a tho chuaka anu din mun chu an endik ngal thuaya ti chuan thenomte ava puna an thenomte chuan police nena an hriat tirta police te chu rang takin aron thleng ngala Brenda chu ambulance mangin damdoin panpui ngal ania ataksa chu mun somni pariat laya vi ni in ashoka thuk takazai ani bawk mei thai van duai Brenda nun na chu an kuta ain hatti shein doctor te chu an han chengal zunga investigator te point Brenda pindan chu uluk takin an zir chianga thil dangdai el tiang an la mu ngai zen lo an mu chuak tlat mai chuata chuan mishing nui lai mel lem thi sena in ziak alo ama chu thi sen chu Brenda thi sen ninge yarin ani bawk he thili mi pui hriata puan zar ani lova investigation nei tura apoimo rinania wangin thu nei tu te chuan an thup tlat ani tin Misual pa chuan Brenda angai saklai chuan light off lo tlat maya hei hi thil dangdai tak ani bawk amai ro chu akut thlak dan zong te han ngai tu chuan Brenda chu athi nge ringin akal san niin alanga chu wang light off kher chul ti lo te po anima na amai ro chu van nei thlak takin Brenda chu adam chuak hlau mai to sola to tanga kar khatnu leka Misual pa nena anin machon dan chanchin kim chang chu investigator-ten hena chuan asoi chuak ta Misual chu a film khur hle niin asoya fingerprint pakhat ma hnut chia neilo na turin athil khoya piang a shufai le ngal zel niin asoi boka amai ro chu chet pel zeu anei nia a hriat thu asoya khumbula no pol a chop mang chuan tuya ina aman zo a korban morin a shufai le veka a shuk fai zo do kana ada le pa chuan akut long bok chuan a khoi le ta thowa chu wang chuan chu no pola chuan a fingerprint a om nge arin thu asoya chu no pol chu forensic lam mithiam ten endik turin an lo la dim diam towa fingerprint po an lo mu chuak to nge ani tin light off lo wangin a mel chu chiang taka a mu thu Brenda chuan asoya ti chuan sketch artist nen tangkopin Misual pa mel lem chu
an ziak chuak ta ti chuan investigator te chuan Misual pa chu chui chuang ngei tumin na an thok ngal chara chanchin mulama an trial wai reng boka Misual chu man chuang ngei tumin an thok rim hle chuti rual chuan he channel entry in lo la subscribe lo te khaman chua in ni vai chuan chanchin bua in thalak kan trial ve wai lovang ti a soi thei mi alo te han ti velila in thu ma se a sapa han subscribe ngei mai hi chu a chiang nge nia chuan like ka han pele clearila tin atopa JI ho chui tur case dang lam tak a om don nia loin ring bokla Brenda in to sola to changa kar ni na an chenom te hne na changin report poimo tak aluta Brenda in kota tuemo ching chia atong trai thu police te hne na an ron soya chu report dangdai tak chu investigator de chuan an han bawhzui ngala Brenda in kota milim chong trai chuan amator ma Misual pa lem chu alo tarwa maya investigator de hne na chuan Brenda chu alai na thu le Misual chu zon chuang nge duhthu te asoya amai ro chu aum dan chu investigator de chuan maksak anti lea tin a hmel le Misual pa hmel chu an han en kopa an lo in ang phiang sen mai sia thu zofia turin police station a an shwaita chupa Brenda in kota chong trai chu dawk de silva ni in a chanchin te an han zir chianga tharuk kalta mai khan high school zirlai mei che pakhat thi thua rin hlel alo kai to ni ti an mu chuak tatlat mai ti chuan investigator de chuan zona an han zot chanta rei po anin kom main do ka chu ain puang tamaya ina alu lai chiang taka ashriat thu soin Brenda a khoi lai ero ashriat mu mal to lo thu asoya athil ti chu poya ti thu le ain chir tak zet thu asoya investigator de chu an thohuai tamaya rang taka case an chingfel thei tur chu hadam thlak an tin an lo hle anin kom mol lai chuan do ka chuan police lu adu thu a soi chuak lol maya adil na form te dilin ram le nam ta na pen chua ve du thu a soi tamaya investigator de chuan do ka om dan chu mak an ti lea chiang kwan vak lo na aneya ngain police na dil na form chu anan pe a ti chuan do ka chuan a fill up mola chuti chung investigator de chuan Brenda le afa pa te hne na an ina Misual lo lut nearin hel thalak engemaw zat an entira do ka chu an kok ve a chiang taviau mai chuta do ka form fill up chu an han ena thil mak super dangdai heavy uchuak lutuk alo ziak tel tlat mai a phek to bera Brenda pindan chuata mishing nui lai lem thisena in ziak ang chia chu do ka chuan alo ziaka Brenda pindana mishing nui lai lem chu mi pui mu theya an pho chualo wangin investigator de chuan mak an ti lea do ka chu a chianga ngain an man ta ngala korta in lan hun ngakin correctional center a aum taran maya Brenda po aina chuan thlamuang takin amule theita amai ro chu dan zom fam kimti taka thunei tu te chuan an evidence nei te chu anan zir chiang chara forensic lam mithiam ten thil mak tak an mu chuak tatlat mai Brenda taksa DNA an hule do ka DNA te chu anan en kopa alowin miltlat lo mai tin nowa an fingerprint mu te po chu anan zir chianga do ka fingerprint nen alowin milmia lo maya do ka chu Brenda ngai satu ani ti phian tur pakhat ma forensic lama tangin an mu chuak thei tatlat lo investigator de chuan mak an ti hlea forensic lam mithiam te thil soi chu an oi thei tlat lo test te chu tum lingot an ti non tir lea a negative zel mai si mak an ti hlea do ka chu an chhuale taringot maya do ka chu in puangin om dan le chezia zonga chuan ni hmel viau ma se court ma chop chhuat tur phian a thatok tak a om miau lo chuan zonga tuar ai nga wina tuar thei tlat ma se Brenda chuan do ka chu ama pong swal tu ngei chu nin a hria forensic lam mithiam te chuan ngau ti somsari ma se zong nin a hretlat do ka chu hremna ma chon tir nge duwa thunei tulam lain filima an ngai to boxia ti ngai na dang a hretalo silai aleya ama chin fel atumta do ka chen na in a zong chuaka silai keng chuana kota ading taran maya kong ka kika dokan aron hon rual ka hlum atuma ain humru nasa hle amai ro chu angai tuana afapa kumsom pakhat mi chu aron lang thuta phuba chu lain do ka chu that ma se zelbang azut ngei dona
Afapa chu enkol tu neilovin fasha ina emo a omanga ngei don ani ti angai tua chuaka ti chuan afapa ma khua angai wang liau chuan atum chu thul lein doga in chu akalsan le ta ani investigator de chuan an mirin hlelber chu an chua zalen le taxia chuan Laurel veng chung le Delaware khosevel zong chu a him le talo hlea amai ro chu chanchin duam lo hriat tur awmzui talem lo hun le ni te aliama Brenda case chu chui chua lovin atham ral maidon ni te poin alanga investigator te la chuan ti vak ngaina an hreto lo an chui ngial poin engma mu chua an nei theilova case chu lo theilova an cholsan angai ta amai ro chu kum ko hnuwa Delaware State Police Department te chuan an khua tanga mail somnga hla zona thlak chanem tak omna Maryland atangin kol poimo lutuk andonga kum sangkat zakwa somkwa panga a Brenda case nena inang tak an man chua thu police station atangin anron shila investigator de chuan an thu don chu bawhzui Maryland police station a chuan an kal ngala an Misual chu kum somli pathum na mang mek Mark S. Nin Brenda ang chia mei thai fapakhat nei ina lutin nasataka asoi saknuwa atlan bova fingerprint manga chui chua ania police ten an local ran mai marka chet dan chu kum ko kalta Brenda ke Robinson pong sual tu chet dan nen chuan a in ang hlea chua chapa an hmel po aloin ang hlea Delaware investigator te chuan chui chian deuh thain an hreta Mark S. chu kum sangkhat zakwa somkwa panga Brenda in to suala to lai khan Brenda te veng Laurel Delaware anupui le afa pakhat nen an khosa ni ti an muchuaka an mizon chu an mutangeya anin ngaya investigator te po an phur to le amai ro chu escricha thalak chu Brenda an tira ala mu ngailo thu a sei tatlat mai ani chuan doga khani ngeiin ala ring tlata zonga tuar ai nga vinator alau vele tlat to Brenda chuan escricha mail chu hrechuak zolo ma se investigator te chuan boina tur omin an shelo kum kualai liam to wangin escricha mail chu chete in alo in thlak danglam ve to te po ani theya chu wang chuan investigator te chuan escricha chu zui zel thain an shia ti chuan forensic lam mithiam te anan chele ta Brenda taksa DNA an mu tele Maryland Misual Mark escricha DNA te chu anan en kopa tun trum chu a in mil ta thlap mai ti chuan kum sang ni panga Brenda ke Robinson in to suala to tanga kum som aliam nuwa Mark escricha chu meiche pani pong sual le tha tum case thiam lo chantir niin dam chung lungin tang tura achung thu rel ania parola chua phalsak anilo atira rin hlelkai ama nge poin aiin asoi nuwa lo filim le si Dog de Silva che dan dangdai tak chu investigator de chuan mak antitop theilova dog kha engwanga ronin pe mai nge ania engwanga investigator te kha chai boi nge ani police te chawin an hriat crime scene smiley lem ang chia te kha engwanga ziak ve kher nge ania enge a hriata enge inhnamhnawihna nei heng zo na zong hi chan lovin awm don ta ani a chan chu police station a chua san rual khan abo maka tu main an mule tolo ole jai ho in investigation han nei ve leila comment section a ingai dan han sei ve te le